Big Memories Season 2 My Love Confession tih a ni. Plot, Lalremruat mipa i ni a, puitling i ni bawk, i mawhphurhna chu hlen ang che. Ka thisen kal ral mai mai tur hi ka phal hauh lo. Mahse pa, ani khan min duh hleinem. Ka sam ka tuai puat a. I fa meuh va pai tawh a, hmeichhe lungfing chin a ni tawh bawk. A fa hma kua tur a ngai a nih chuan a hrethiam em em ang. Ka pa bawk chuan a ti leh. Ka nu erawh ngawi kar a. Ngil ata thu in thil thui tak ngaihtuah hmel a pu. Timothy, ka nu chu ka en kawk a, hetiang hian min ko ngai lo. A ngaihdan a nih loh chin leh ka laka lawm loh changa min koh thin dan a ni. A chanchin kim chang takin i hria a, i leinatna leh i fa pai vang chauh a nei dui ni lo tih ka hre bawk. Duh lo che ni se a mutpui hauh lo vang che. Ka nu chuan a rawn ti ve leh a, Ni e, min duh lo hauh lo. Mahse engvanga min neih tum lo nge ni erawh ka hrethiam hauh lo va ni. Mipa, hnawl mai mai harsa tak ka ni tih chu ka inhre ve bawk e. Ka duh chu ka nei ang. Ni lo, keimah chauhin ka duh pawh ni lo va, min duh ve tho tih ka hria. Ka laka feelings te kha ka hre hneh mah mah. Nuthlawi a ni tih ka hria. Mahse pasal hmasa nen fan nei lova, kei aina la naupang cheu leh nghal. Hmeichhe it awm leh zawi awi tak, nel sual awl tak a ni bawk. Hmeichhe tam tak zinga ka thlan chu he nuthlawi hi ni miau si a, ka nu leh pan min pawmpui teh chiam lo bawk. Tunge a bialnu chu ni ta ang? A pasal hmasa nen an inthen chhan engtin nge ni zel dawn le? Chapter 1 Sir, hei i file mamawh chu aw. Ka hnuai thawk pakhatin thla hmasa lama hnathawhna report awmna file rawn dah pa tih chuan bu nghatin ka pan zui zat a. Hei hi dik thlap maw? Aw sir, complaint a rawn lu vanga bawh zui kha kan nia. Tuna chhiat leh tak si ah chuan kan material hman that loh vang an puh deuh vang khawp mai, a ti zung zung a. Lo va en zui ula, a awm dan thla laiin min rawn thawn dawn nia, tiin Sanga chu ka en a. Lawngtlaiah hian PHE department ah JE ka ni a, ka bialte hian sawi tur an hriain complaint tur neuh neuh an ngah viau. Mahse rang lamin hma ka la zel a, a hmain helai hmuna lo awm hmasa kha a tawh khirh viau emawni ka ti hial mai. Thla hmasa lawkah tui sem chhuahna lai pipe leak an rawn complain a, kan bawh zuia kan siam nghal chu ni si a, tunah thla em pawh la ral lovah report a rawn lut leh nghal a ni a, a awm lo deuh mah mah chuan ka hre ve. Khulai hmun siam tur khuan sawma leh pu duhte ka ti a, pipe thlakna tur leina tur pawh a kim thlapin ka pe bawk, keimah ngei hi kal ila a fuh zawk hial ang. Ka phone rawn ri chu enin dawhkana ka dah chu ka ban zui zat a. Aw, nu, enge ni ta? Mama, weekend ah hi chuan i rawn haw ve thei ang chu tiraw? a rawn ti a. Pawimawh awm em ni? Theih mai chu ka ring, tiin a zawhna chu ka chhan chhunzawm nghal zat a. Naktuk hian Jason a rawn thleng dawn a, a aw phurna rawn lang chhuak chung hian a ti a. Aw, a ni maw? Min rawn hrilh hauh lova, ka lo ti let thuai. Nia, a rawn haw thut a ni awm e. Mampui awm lai ni bawk nen, rawn haw ve zuai la ka ti deuh mawle, a ti leh zung zung a. Kan unau hi pathum kan ni a, a naupang ber Jason niin kan milai chu Connie Lalmuansangi ni thung. Connie hi kum 24 niin kei aiin kum ngaina naupang tihna a nih chu. Jason erawh tunah kum 21 niin Shillong-ah college kalin a awm thung. A rawn haw thut chhan chu ka hre chak viau bawk. Kei hi Sailo Timothy Lalremruata. Ka nu leh pain ka birth certificate ah Sailo an dah hmasak chhan erawh ka hre lo. Ka danglam bik vang te pawh ni mahna. Kum 20 pawh mi ka ni, tlangval senior tia sawi theih la ni chiah lo mai la, senior lam kan pan ve hret hret tawh mai. Ka nu hi Melory Lalduhmi ni a, ka pa hi la hriatpui a sai lo a ni thung. Ka pa hian pension nan kum thum a la nei a, a la fit phian. Pa fain ngaina tak kan ni a, thil muk tak tak ngaihtuah ti tih vel ai chuan fiamthu thaw a kan nuih dun a tam zawk mah. Lunglei lamah awm hmun kan beng bel rih a, ka pa hna vang a ni pakhat. Kum ruk mi ka nih khan Saiha ah kan awm a, Saiha kum nga zet a thawh hnuah Lunglei lamah bawk an dah let leh a, tihian tun thlengin Lungleiah a la awm ta reng a ni. Tuna ka hna hi ni kum hmasa maia ka hmuh ve niin ka nuin min chhuang em em a, ka hlawh hi tam u chhuak ni lo mahse ka nu leh pa bulah tun thlengin ka la theh lut thlap thin. Nupui ka neih hma chu heti reng hi ka la ni ang. Ka mamawh an rin avang erawhin Pathian ram an dah hnuah a zat ve vel chu min pe let ziah thung. Ka chungchang bik thlur bing ta ila nikum atang khan ngaihzawng nghet ka nei ve a, ka ngaihzawng pahnihna chaval a ni. Hmeichhia hian duhawmna ka hmu thiam lo nge duhhawr hi ka la nei lem lo. Ka nu leh pa in erawh nupui nei thui turin min duh viau, chuan tuna ka bialnu hi ka nupui a nih ka beisei bawk. Sir, ka lang hmiang, ka thianpa leh ka thawhpui ni bawk chuan a rawn ti a, kan chhuak zui nghal a. Hei hi nia, tunlai pipe chhuak tharah hetiang em em a tlo lo hi a awm dawn em ni? Sanga chuan tui point atanga tui kan pek chhuahna pipe lik pur pur chu a kawk a. Sir, hei chu a pipe chhiat vang pawh ang lo. Pu Sawmpuia chuan a bih leh thuak thuak a. Office kan ban hnuah ka inluah lam panin ka inkhalh haw a. Chaw kei laiin ka phone rawn vibrate dar dar ka hre vat a. Chawi lai phone call chhan hi tul tawpah lo chuan ka ching lo. Chawi dawhkan a ni a, a zahawm tih ka hre bawk. Chawi khamah chuan ka call back a, sang a lek chu lo niin. Aw thianpa, englam nge ni a? Zanin chu thlawi thar lam nuthlawi virgin va riam ang hmiang, ka lo sawm ang che, ka hman ti tih tawh a ti zung zung a. Ke hman leh hman lo pawh va kher i khaw lo chuan. Sanga rawn thlen hma lawk chuan Feli ka bial nukum hlawn chu biain Sanga nen kan len chhuah tur thu vel chu ka hrilh a, tha takin a um e ve mai bawk. Feli hi lunglei lam mi niin lunglei apiang leh sei lian erawh a ni lo. An khaw dik tak chu hnah thial a ni a, a pa hnah vanga lunglei a rawn awm ve tho an ni. Thianpa ka lila kawta sanga au ri ka hriat rualin kawngka pui lam chu ka pan nghal thuai. Kan thlawi var Genie chu a rim tlak miah vang maw? Kalpain Sanga chu ka melh zeuh a. Thianpa i ti lutuk a ni. I tui ral nghal viau vang tih ka lo hlau zawk a nia. I ngaihdan i sawhsawn vat mai thei. Sanga chuan a tih zawm leh a, ka nui huk mai. Thiana, phuartu ka nei tlat, chutiang ni lo se ride pui mai mai tan ka duh tawk chiah. Sanga chu a nui tih ka hria. A sawi zawm peih tawh lo nge kan lenna tur in kan thlen takah chuan a ngawih zawm ta hmak a. Ka rinaiin an in chu lian, a chhung pawh a pui phian bawk. Eng hna tak thawk ve ang maw? Sanga hnung chu ka zui duan duan a ni ber. Sitting room ah hmeichhe pahnih an lo thu a, sawi buai ngai lovin pakhat zawk chu Sanga bialnu a ni tih ka hre nghal mai bawk. Pakhat thu ve sawi em ni kan thlawi var Genie chu. Thianpa Sanga lah chu ka mit mai man lo ang hmi a ni si. Thianpa hei hi Sawmtei a nia, chuan hei hi Dindini. Dindin, Sawmte hei ka thianpa Timothy. Tin min hmelhriat tir a, tha deuhin hmeichhe pahnihte chu ka chibei ve mai bawk. Ka rin ain a hmel tha lo, ka rilru chuan ka lo ti hmanhmawh. Mahse awm bawr leh a mawng erawh a itawm tak zet. Thlir zui vawng vawng tham a nei tlat a ni. Mahse ka nel thei mang tlat lo, tenawm lamah kal tlat nia. Ka rilru hi chu mak ve ngawt mai. Darkar chanve dawn kan thut hnuah inchung lam atang chuan hmeichhe pakhat sam sei zet Buang thang hi rawn chhuk thla a, a paijama hak chu lian deuh mah se inhmeh dan chu. A kawr hak lian lam deuh leh a sam sei tawk dan te chu inrem tak a ni. Rosie, hei ka thianpa Timothy nih hi, Tinsanga chuan min lo inhmelhriat tir vat a, ka chi bai thuai. An tawng siam siam a, an bula awm a nuam phian bawk. An sawi danin unau panga an ni a, mipa pathum leh hmeichhe pahnih an ni. Hmeichhe pakhat lo awm ve din din hi an tih kha chu an cousin niin an awmpui a ni bawk. An nu leh pa chanchin an sawi lang miah lo chu ka hrilh hai viau a, mahse thingpui an lum hlanin Sanga bulah chuan Sanga bulah chuan thuin kan ti ti a, an unau hi an ngaihtuah awm loh viau a ni awm e. Thlawi Varjini kan tih kha amah Rosie ngei kha a lo ni a, nula chhe lo tak ang mai la ni. A vun sen no chek mawlh kha en nin a har ṭalh mai. Mipa ve tan a fam chu ngaihtuah loh tur ngaihtuah awl hle bawk. Thingpui chawi chunga kan Thlawi Varjini rawn pen thlep thlep chu ka lo en ngun viau va. A pasal nen khan engvanga inthen nge an nih tih hriat ka chak viau va. Zawi zawi belh chian chi zawk nia ka ngaih vangin kan pali chuan kan titi ho leh ta zawk a. Kan haw kawngah lah chuan sang uang lutuk chu ka ning lam hret a ni. Thianpa chu i mit a thlawk chhuak lo chauh a nih kha mawle. A tirah i sawi hnawm nasat vel nen. Tih vel mai mai a pawh ta ching a, ka nui liam mai zel. Ka inah thingpui inin a rawn thu muang leh a. Thianpa, Rosie kha a pasal nen engvangin then ngen nih chiah le? Tiin ka hriat chak em em chu ka zawt ta a. A pasal kha sipai a nia, Jammu lamah awm a ni awm e. An inneih hnu lawk khan thla pawh tling lova a let thla leh a, Rosie erawh a pasal te in lamah khawsa thung. Kum khat dawn a liam hnuah a pasal chu rawn hawiin nupui a rawn hawn ta mai a. Mi sawi ka hriat leh dan chuan a nupui rawn haw nen khan khu lamah an lo khawsa dun reng tawh a nih hmel a, fa kum hnih min lo nei reng tawh bawk, a mak asin aw, a ti duh a. A chungchang ka hre tam a, leinatna ka nei nasa viau mai. Hmeichhe fel leh tha tak a ni tih ka hria a, kawm a nuam hle bawk. Mahse tawrhhlelh awm viauin ka ring. Nangpui reuh hi hmalak tut tut i lo tum ange. In nu kha i ngam lo hlauhawm tlat, nui tut tut pa titu chu melh vakin mai mai a, hmeichhia kar a nuthlawi leh nghal. Vawikhat nupui neih ve ro rovah mi tih hnu neih ka tum teuh lo. Ka tih chuan za lutuk hian a nui a, keipawh ka nui ve leh ta tho. Kan haw phei nge i sawi ril dawn tan riauin ka hria. A le tih ang zuah zuah leh nghal a. Kal tak teh tih leh chhuak tur chu ka zui ve nghal thuai a. Kan inthlah fel hnuah mutmu ka tuah ve tan a, muthilh erawh a va har leh si em. Ka mitthla ah kha thlawi Varjini kha a lang a, mu suh min titu awm ni awm takin ka la meng kar mai. Ka phone chu hmet engin Feli message te chu ka reply leh ang nawk nawk a. Sanga chuan ka dil tho va ring nge ni? Rosie number chu WhatsApp lamah min rawn thawn ta khauh mai. Ka zep lo, ka lo awm ve ham ham viau mai. Ka biak nghal tawp chuan mipa nep min tih ka hlau si. A number te chu kan save ve phawt a. A DP te chu ka han en thin. A inchei ve deuh nge a biang tai tek leh a hmui sen chek chuan a ti lang upa deuh niin ka hria. Ka rin danin kei ai chuan a upa in ka ring a. An upa ber kha doctor niin a dawt chiah kha high school zirtirtu ni a, a nau leh chu mipa police a ni. Sawmtei erawh kha chu Rosie nen hian dawr siamin hmun hnih zetah dawr an zauh tawh a ni awm e. Chu mai bakah Rosie hian ama pualin ready made dawr a nei bawk. Thawhchhuah nei vek chhungkua an ni a, an nu leh pa te awm lo mah se, anmahni thawhchhuah theuh pawh hi an ei se an ei sengin ka ring lo. A chetah chuan ka awm reng a, a la sin ka en a, a mu tawh ang nge, la mu lovin thil dang a la ti kual zawk. Minute sawm dawn chutiang reng reng a ka awm lai chuan ka phone chu ka bih leh. Online tih lo inziak kalh ka hmuh chuan ka van phu nasa kher em. Ka khum pawt mar a mut leh ka tum chiah chu message tone rawn ri vangin ka tawp chawt a, min rawn bih em ni? Ni lo, engvanga hetiang thil hi thawn ngawt nge ka nia? Ka message thawn chu a awmzia pawh ka hre hrep lo. Ka phone keyboard ka lo hmet nawk nawk a, ka lo send palh a nih hmel e. I thawn sual a nih ka ring, rawn titu chu tu dang ni lovin Rosie ngei a ni. A van zia lo, tih ringawtin ka chhang a, ka zak viau va, ka data off in muthilh ka tum ta zawk a. Ka muthilh lai reng hre lovin ka harh leh meuh chuan zing lam dar sarih a lo ri thuak tawh. Intifaiin chaw ka ei nghal a, zan ni leh thuai se ka ti viau, a chhan pawh a chiang viauin ka hria. Mak ka intihna deuh chu Rosie ka hmuh hnu khan Feli ka la be leh miah lo. Ani pawhin min rawn be chuang hek lo. Ka duh tak tak lo nge nia, ka hne ve deuh tih pawh ka inhre lo. Ka hmangaih ve viau chuan ka inhre si a, nge nia hmangaih nei ka lo hrethiam lo mai mai zawk. Nizan lamah ka insiam fel thuak tawh a, dar sawm vela lunglei pan turin ka intintuah ta a. Zani chu ka nghahhlelh ve teh reng nen, lunglei atanga lawngtlai veng pakhat nuthlawi rim chu a har ve ṭal ang. Lunglei lam pana ka tlan chhuak te chu a hma ang a ni lo viau. A hma te kha chuan Feli hmuh chak a za sek ṭhin kha ka nia, ka thleng hma ṭhin viau bawk. Mahse hmel hmuh ka hria a, min phuar dawn tlat nia hriatna ka nei vangin then mai duhna hial ka nei ta bawk. Ka mipa puite rilru hi hetiang vek hi a ni ve ang em? Mama, khawi lai nge i lo thlen tawh? Ka nuin a rawn tih chuan Trawipui ka rawn tlan pel chiah ka ti a, ni dangaiin ka tlan chak lo a ti em maw ni? I rawn thleng tawng chu tih nak lai a, hei Mafeli pawhin inah lo nghak tawh che nia. A rawn tih leh ngat phei chuan in thlen hma chu chak lo tak ka ni. Mahse mipa ka ni a, Feli hi ka duh ta lo a nih chuan huaisen taka hnawl ngam tur ka ni, Sanga ka call nghal a. Inah ka rawn kal a, i lo awm lo va, khawnge kal daih? A rawn ti nghal hluk hluk. Lunglei ka pan mek tih zawngin ka chhang. Engtikah nge i rawn let dawn? Zaninah ka rawn let ang ka tih zawm leh zat a. Hei Rosie hian a nuihpui nasa khawp che nia. Rosie hming a rawn lam ri chiah chu ka taksa atang nghal tung mai. Ka hei lo, ka danglam a ni. Feli nen kan inkar hi ka ti tawp mai ange. Amah hian engmah ka feel thei lo. Ka duh lo tihna erawh a ni lo. Thianpa, keimah ngei pawh ka inhrethiam ta hauh lo mai, ka ti chhuak hlawl a. A dik, ka sawi dik. Feli hi nula awlsam tak a ni chu ka ti lo. Mahse ka tan ui a nei lo. Nikum Christmas a ka laka chet dan te kha mipa tam tak tan chuan hnar phal chi a ni lo. Min thlem ve viau thin chung khan vawikhat mah sex ka hmanpui lo. Ka duh lo tihna ni lovin hmeichhe virgin ngei nupui atan ka duh vangin mipa ka nih angin ka virginity ka humhim ve a ni mai a ni. Ka thiante phei chuan, I pa vak lo a ni maw? min ti nghe nghe, huatah ka la lem lo. Anni chu hmeichhe hrang hrang thing phar thin an ni miau a ni. Feli, ngaih lo lamah i ngaih loh ka beisei a, min hmangaih viau a nih pawhin min hrethiam dawn nia, tiin bul ka tan a. Feli chuan a hre lawk nge, ka kut pahnih chu a rawn hum nghal vat. I sawi tum takah lut rawh, a ti a. Ka lak atanga i phut ang kha engmah pek tur che ka nei tawh lo. Midang hnenah ka lo hlan zo hman vek tawh, ka tih chuan min en kawk a. Min hmangaih lo va nih pawhin min then hmasak phawt tur che nia kawp nih ka duh hleinem a ti chang rat a. Hetianga ngaih hi ka hlau viau kha a nia, mahse a ngai kawi ta tho chu nih hi. Ka kawp loh zia che chu i hriat ka ring. Ka hriat chin chu hei zawng hi nih hi a ti thawp sat. Kan inzawmna tih chah phawt a, ani nena inzawmna siam ka tum a ni tiin ka ding chhuak a. Ka room lamah ka bungrua laiin ka chho nghal thuai bawk. Engtin nge awm zui ka hre lo, ka lei nat ru viau a, mahse hmeichhe chhe lo leh fel tak a ni a, kei lo midang tha tak a hmu ngei bawkin ka ring. Ka room a ka luh rualin Jason-a'n ka ban puam a rawn hnek nghal taih a, naupang ber a nih angin kan naute chei bawl rei a, min ngai thin viau bawk. I chau vem, Connie a ni. Chau lo ve, enge vawiin lamah in lo ti a? Tiin ka nu leh ka nau chu ka en a. Ka nu hi a upa ve viau tawh chung hian Connie ai hian a hmeltha ka ti daih zawk. Hei, kan mikhual pa room hi kan tihfai sak mawle. Ka nau Connie hi Mapui tiin ka ko thin. Au mam en teh, Mampui sual dan hi mikhual pa tiin min lo ko ngat ngat mawle, Jason chuan a ti hnu hnu a, a palian reuh si, inhmeh lo tak a ni. Ka pa leh Feli te thutna lam pana ka phei chu Feli chuan min lo en chik viau va, engmah chu sawi lem hlei lo va, min lo nghak rei viau lo maw ka han ti khawmawi ve a, tha takin min chhang ve mai bawk. Chawhnu ni awr chauh a, thutkhawmna lamah kan thu thap. Ka pa chuan sawi tur a nei emaw ni? Ka kiu chu ka khupah nghatin eng thawl hmel takin ka thu a. Mama, hei Mafeli nen chuan kan lo sawi thawi tawh a. Mafeli pa hi Aizawl lamah an sawn thuai hmel a. Chumi hma chuan palai tir ila, insawi rem vat ila tha kan lo ti a. Ka pa chuan a rawn ti ta mai. Ka thaw kawk. A van buaithlak nge i nuaih dawn tak? Min be hmasa lo chu in tisual deuh lo maw pa? A vawi khat nan ka pa thusawi kalin tawng ka chhep ve ta a. Enge mawi sawi le? Nupui neih hi i la duh lo tih nem ni? Ka nu chuan awki sang hauh lo hian a rawn ti a. Mafel, kan va inpe lawk ang, lo thu rawh u. Tin ka nu chuan ka pa office lamah min hruai phei a, ka pa pawh zawi muangin a rawn lut ve bawk. Ka pa bulah ka nu chu thuin anmahni hmachhawn zawngin sofa ah chuan ka thu a, ka pa chuan aw thian kharh kharhin, Enge nupui neih i duh lohna chhan chuan sawi teh. Nupui neih hi ka duh lo a ni lo. Mahse Feli hi nupui atan ka nei thei lo, ka ti sup a. Ka nu chuan ka darah beng thlawpin ka at thu min hrilh mawlh mawlh. Ka nu, ka rilru ka siam fel tawh. Inneihna chu inhmangaih te inkar a thleng tur a ni, ka ti zawi sup a. Anih chuan tha takin inzawmna chu i chhu chat em? Ka pa chuan a rawn ti a, ka lu bu nghatin ka kawr ka pawt mar a, thutkhawmna lam chu ka pan zui nghal bawk. Mampui, Jason, in room ah lo va lut lawk rawh u, thil pawimawh sawi tur ka nei. Tin ka naute chu an room a lut turin ka hrilh a. Tha takin an lut ve mai bawk. Feli, hmeichhe tha tak i ni. Mahse kan inzawm nei tih tawp mai ka duh ni. Kei chuan feelings engmah ka nei tawh lo. A ngawi hmak. Engmah sawi tum lo ni awm takin a hmui a chip hmak mai. Nupuia min neih chu i duh lo tak zet a maw? a ti tham chel a. Chu lam a ni lo, min hmangaih ang hian ka hmangaih let ve thei dawn lo che, nghet charin ka ti a. A tha alawm, tiin a tho va, kawngka pui lam a pan zui nghal zat. Mipa ka ni a, mahse ka inten riau. Hmeichhia ka vawikhat hmuhna ka duh nghal leh ka vei nghal em em avangin hun rei tak min lo nghak a, min lo dawh hram hramtu ka hnawl a ni si a. Kan thlawi Varjini khan min lo duh hauh lo nih phei chuan ka chan chu a chhe viau ang le. Mama, rei tum lo vem ni? Ka nu chuan an room atanga rawn chhuah pahin a ti a. Tum chiah lo, ka zan hawn ang chu ka lo ti deuh a, hna ka ngah riau a. Ka tih chuan a ngaihdan a nih hmel teh chiam loh. Anih chuan chawi hma ngai dawn nih chu, tiin choka lama pan zui zat bawk. Ka room ah lutin ka lehkhabu ho chu ka en kual a, hengte i rei tawh khawp mai. Ka tet lai atang tuin ka nu leh pa hian lehkhabu min leisak thin a, novel, comics, drama, fiction leh zirna lama ka mamawh tur lehkhabu hi ka chhiar nasa a, ka knowledge zauna tur lehkhabu tam tak a awm bawk. Ka nu leh pa vang liau liauin ka school kal thin lai pawhin ka ti chhe ngai lo va, zirna ngaisang tak an ni bawk nen fak loh tum pawhin an fak loh theih loh. Chaw kan ei lai chuan ka nu leh ka pa chu an ti ti a, keini erawhin ngawi rengin kan lo ngaithla thung. Mama, i chanchin min rawn hrilh thin la, thian thar i neih pawhin hriat ve zel kan duh dawn a nia, ka pa chuan a rawn ti khauh va. Nakin a inla hre mai ang, ka lo ti liam puat. Lunglei ka chhuahsan chuan khua thim tawh a, zan dar sarih velah thlen hman hram ka tum. Keimah leh keimah hi ka inhrethiam lo. Rosie riam hman ngei ngei tuma haw ka ni miau va ni. Aw thianpa, Sanga call rawn kal chu ka pick up nghal a. I rawn haw mek em ni? a rawn ti sur sur a. Aw ka rawn thleng tep. Ka ti ve thung. Hey, bro, ka rim khalh chi hlau em ni? Nuih hauh hauh pah chuan a ti a. Mi lo nghal rawh, ka in chahbi awm nei hriat kha. Call chu ka dah zui nghal a. Ka sawi ang tak takin dar sarih rik tep ah inah ka lut a. Sanga chuan min lo en chik ngang mai. I sava te chu i zu ching fel thei maw? Tih pahin sofa ka thu thla chu coffee min lo thlit nghal zat. Thei hram, mahse leinat awm riau, ka ti sup a. In va teh kal ang, tih leh ka coffee inna no chu choka lam panin ka keng a. Ka tleuh fai hnuah inthlakin Rosie te in lam chu kan pan phei nghal a. Inhlat u chawk chu kan ni lo nain ke a kalna atan chuan a hla ve hran pah reng mai. Zanin chu mah ngeiin hmel hlim tak nen min lo hmachhawn ve mial mai. Ka che fuh tan dawn em ni? Thian pasanga lah chuan awm lo ang maiin ka chungchang a sawi ang zuah zuah a. Keini ang te chu tu thinlungah mah kan tla na ve tawh hleinem. Rosie thusawi chuan ka beng a verh zar mai. A sawi zawmna ka hriat chak avangin ka ngawi kar a, thingpui chu ka tem leh hlek thin. Nuthlawi te kan ni tawh a, fa ka pawm emaw pawm lo emaw nuthlawi ka nihna a bo tawh lo. Kan phu tawk a hniam tawh a, a chu bakah mipa hi rinlen harsa tawh a ti duh a. A nih nangmah rinna nghat tlattu hnenah chuan i rinna i nghat ve leh ngam ang em? ka ti khauh va. Min rawn en thuai. A, ka hre mai lo, mipa hi chu an kam chhuakah hian an rinawm thin lutuk a, a lang lo lamah phatsan tun ni leh lawi thin sia. An banga an sana tar en vang vang pah chuan a ti a, nunhlui tam tak hre chhuak leh ang maiin a hmel chu nur a. Sanga ten min inthiar fihlim san a, kan pahnih chauh kan ni ta. Ka khupah chuan ka kiu nghatin ka hma thu hmeichhe hmel tha leh itawm zet chu mit la lo lekin ka en a. A nih, kei hi min ring ngam ang em? Ka ti ta thut chu phawk fe hian min rawn en a, a mak tihna mitmeng chu a ral riai riai. Ka hre lo le tih ringawtin min chang. Min hre chiang lo a nih kha, a rawn tih zawm leh. Min rin ngam a, min duh ve nih pawt chuan nupui a neih che ka hnial lo. Ni e, ka hre chiang lo che. Chuan ka hriat chian theih turin awm la, tichuan ka hre chiang mai ang che, ka ti duh a. Thil dang sawi ang, khawiah mawi thaw a, PHE ah sawn a zia chu tih ringawtin min chhang. Ka vei tawlh tulh a, ka riam zing telh telh bawk. Ani pawhin min pawm tawp anga lang si lovin min duhna mitmeng a ti lang ve fo va, kei chuan tlang takin ka duhna ka ti lang a ni. Corridor lamah kan pahnih chauva kan awm laiin engtikah nge ka bialnui nih ve dawn ka ti zauh chu a hmai sen nghal ṭawn ṭawn mai. Tunah i duh nghal a mi? Nuih hak hak pah hian a ti a. Min chhan vat loh chuan min chang lo mai ang, fiamthu ti tak deuh hian ka ti a. A nui ve hak hak mai. Installment in aw, a ti a. Kan nui dun leh hawk hawk. A bula awm a nuam a, a nuih zawnga a biang sum lang kak zel te chu mawi tak a ni. Thla thum dawn ka rim tlauh tlauh hnuah ka bialnu tiin ka sawi ve thei ta hram. A it awm a, a bula awm chang phei chuan insum a har tak zet thin. Kan inhip tawn a, mahse thui tak kal tumna ka nei ngai lo. Rosie Lalramthanpui POV. Vawiin hi kan inneih ni ni. Ka pasal ni mai tur Remsangpuia hi ka hmangaihin ka duh tak zet tih ka hai lo. Kum 24 mi ka ni a, kan inchhungkhurah phei chuan min duatin min la naute cheibawl reng mai. Kan unau zingah naupang ber ka nih bakah ka nu leh pain min boral san hlimin ka nau chiah nen kan la ti a. Duat sa lovin kan chhungten min duat bawk. Kan upa ber hi ka pa tluk a ni a, ka zirna senso zawng zawng a tum vek a, kan unau chawm kan harsat tur zia ka hria. Kan upa ber leh kan pa tluka kan en hi U David a niin doctor a ni a, a nau chiah hi police hna a chelh ve mek thung. U Remsiama a ni thung. U Chhanhima ve thung chu high school ah thawk a. Ka unaute puihna in Sawmtei nen BA kan graduate hnuah wholesale dawr siamin ei a zawng ve a, kei erawh in ti hian pasal ka nei mai dawn thung. Kan innei a, kan hlim a, kan inhmangaih viauin ka hre bawk. Min care a min duat viau bawk. Mahse kar hnih a ral lek lek tihah an puina ko avangin a let leh a, a rawn haw lawk theih dawn loh thu sawi bawk. A chhungte hi hrawn hreawm lutuk an ni lo nain kei thawh chhuah nei lova chawm tawp ka ni vang khan nge ni an an a chhe thei viau a, ka tawng tam lem lo vangin a rukin ka tuar mai thin. Ka nau nen kan dawr in ṭawm atanga sum lut min pek ve thin atang leh kum hnih chuang ka lo khawl ve tawh hmangin ready made dawr ka siam ve hluai a, ka buaipui rei lem lo. U David-a puihna zarah thla khat vel buaipuiin tunah chuan kan hawng fel ve vek tawh. Sangpui kal hma khan vawi tam tak sex kan hmang a. Mahse ka rai lo hi mak ka ti, min rawn call changa min zawh lahin a chhanna ngai bawk a ni leh thin. A lungawi lo ngam chiah bik lo niin ka hria, a thaw leh hluai thin ringawt. Ka mo tirh ang kha ka ni tawh bik lo va, Ka mamawh ka intum vek bakah dawr hi la zauh ve zel ka tum bawk. China mi direct a chah ka ni vangin a man tlawm viau lo mah sela, a quality tha em a mite pan nawn ka hlawh fo mai. Tlai khat chu ka nu, Sangpuii nu hian, Rosie, i ching a ni em lo maw? min ti khauh mai. Fiamthu ti tak deuhin sawi mah sela, ka la na viau tho. Kum khat dawn a vei ve tawh, kan in lam ka tlawh ngai meuh lo. Dawrah ka kal awl lo va, ka haw hnuah erawh inchhung khur enkawl leh sekrek khawih te chu ka kut a ni vek leh tho va. Pasal neih hi thil na mai ni lo tih ka chiang viau bawk. Sangpuia'n a rawn haw dawn tih a sawi chuan ka phur a, ka ngai em em bawk. Min rawn call hmasak loh erawhin ka call hmasa lem lo. An duty lai te nih phei chuan a buaithlak thin a. Zanriah min rawn video call zeuh zeuh tih bak kan inbe tam lo khawp mai. Sangpuia rawn thlen dawn avang nge ka lo chang ve viau va, ka inbual fai a, ka sam chu sang va ka tawn bawk, ka hmaiah chuan make up ka tat ve hlek bawk. Mahse rawn thlen ni chu ka tan ni tha lo leh theihnghilh theih loh tur a ni lawih si. Amah mai ni lovin nupui a rawn hawn tel tlat. Tu zawk nge nupui nia, tu zawk nge hmei pawh ka hre hrang nuaih lo. Ka zahna hian vana tawng hial a hriatna ka nei a. He in atang hian chhuak rawh. Ka fa pai thei mang si lo, ka tan hlutna i nei lo. Min titu chu ngun lutukin ka en a. Ka zah luat vang nge ka hit vek a. I duh chuan i chhuak thei a, ka hmei anga awm zui zel i duh nih erawh chuan i la awm zel thei e. A tih chuan rang lutukin kan nupa room nia ka lo ngaih ve thin lam chu panin ka inrem fel nghal sawk sawk a, ka thawmhnaw tlem nen ka chhuak zui nghal. Sawi tur engmah ka hre lo va, ka kawr lum ipte ka phone ah chu phawrhin, U, khawngaih takin min lo hruai lawk thei ngem? ka ti chhuak thei trawk. Mate, tinge? Enge thil awmzia, i tha tiraw? I awmna lo sawi rawh ka lo kal nghal. U David-a chu ka call a, vawiina day off a ni tih ka hriat avanga call mai chauh ka ni. Ka awmna ka hrilh a, waiting set ah chuan keimahin ka lo thu a, ka nghak tawp. Ka va han tlawm vawng vawng tak. Hetiang baka mualphona hi a awm leh chuang tawh dawn em ni? Ka ti hial a ni. ka u rawn thleng a, mittui tling pama ka thu chu min rawn kuahin thil awmzia min zawt lo, car chhungah min thut luh tir a. Mate, eng thil nge thleng sawi tawh rawh le, dam thlapa tiin ka kut chu hum a. Inah ka hrilh ang che, tiin pawn lam chu ka thlir vawng vawng. Sangpuite chhungkua min tih dan ka sawi kha tam tak sawi chhuah loh ka nei a, ka nu leh pa'n boral tawh a, fahrah kan nih miau vangin min hmuhsitna tawngkam tam tak an chhak chhuak fo bawk. Ka nihna ni vangin ka ngawi mai zel. In kan thleng a, ka u thil awm dan zawng zawng hrilhin min kuah vawng vawng a, Tinnawm lutuk, mate lungngai suh, an tluang bik hauh lovang, i rilru tina duh reng reng suh. I u hian ka pui cheng a, an inchhirna ram ram tur khawpin ṭan ka lakpui dawn che nia, ka u chuan a ti ta mauh mai. Ka unau dangte pawhin ka chungchang an hriat chuan min khawngaih viau va, na lo ang takin ka lang lui tlat a, ka hawn atanga kar khat ral hmain ka bungrua kan la kim vek bawk. Washing machine ka chhawm phei te erawh anmahni lamin an chuh ve ṭal avangin kan hawn lui ta lo. Sangpuia te hi hausa falu an ni lem lo, mahse anmahni tawkah an neiin an chapo ve viau bawk. Ka hre chiang lo a ni lo, a inthup hneh em a, hriat fiah mai a har em a ni. Ka u in dawr min zoh sak ve leh a, wholesale dawr zawk pawh kan ti changtlung ve zel bawk a. Pathian zarah kan nghei lo, thawk lovin sum kan khawl sa hi ring ringawt pawh ni ila, kum hnih kum thum daih chu ni tho vang. Kan insak that kan tum avangin sum khawlna atan tiin Sawmtei nen joint account kan hawng a, chutah chuan thla tin kan lak lu train 10% kan dah lut zel a, a bak chu bungraw lak nan leh mamawh chawp atan kan hmang mai thin. Kum khat dawn ka nuthlawi hnuah ka nau Sawmtei thianpa chuan ka inleng tur a rawn hruai hlauh mai. A hmel ka hmu train a fel tih ka hre mai. Mipa lian lam leh sek lam. A vun chu ngo khu chuk lem lo. A hmui hmul to siar siar chuan duaina ti lang pah zual. A mitmeng uk kharh phehna min duhna lang thin kha ka hmuh hmaih miah lo. Min bansan duh tak miau lo vang leh ka lo iai bik lo vang pakhat a ni ang chu kan inkawp chho ve ta mai a. Ka ring a, ka rin ang takin a rinawm bawk. Ka phu lo tih chu ka zep lo, ka thiante pawhin ka phu loh thun sawi thin. Kei ang thlawi tawh tan, tlangval pangai han ngaihzawn that leh vel hi thil nuam a ni bik tawp si lo va. I haw tawh em? A message chu ka en a, ka khi sak mai. Haw lo deuh, tih tein ka chhang a, a thinrim pui leng em? Ka rawn thleng tep. A tih hnu rei vak lovah a rawn thlen zawm ve leh nghal reng bawk. Min si chetin a ding a, kalsawn tura ka hrilh pawhin duh hek lo, keimah zawk chu ka tawlhsawn leh a. Kal ang, tiin a ban sei leh lian zet chu ka chelh a, dawr chu lo khar tura hnathawk te hrilhin ka chhuahpui nghal zat. Khawi, keima'n ka khalh dawn, tiin ka car chahbi chu ka phawrh a, ka rawn luih ve a ni pakhat. Hetah i bialpa motor chuanna tur a awm reng a. A ti hluk chu ka nui chhuak hak. Tuin nge ka car hi rawn khalh haw nga? Tiin chal chuar tap a tiin chal chuar tap a min en tu chu ka en let ve ngar a. Tirh tur an awm mai ang tiin a hawi kual nghal vut vut. Ka car hi Hyundai Venue niin Lavender rawng a ni bawk, ka duat viau va, mi khalh mai mai hi ka phal lo bawk. Tim. Ti hian kal la, i hnungah ka lo zui ang che. A kut vawn sak pa ka tih chuan thaw chhuak hluaiin, Naktukah chuan i car hi keng tawh sung che, kal lam leh haw lamah ka rawn lam zel thei che. Ti hlukin a car a lut zui hmak. A thinrim hmel lawmawm dan chu. Tlangval senior ve si, naupang ang chein a thik thu te i che reuh a. Car ah lutin ka hma chak zet a tlan chhuak chu ka um chhuak ve nghal a, kan in pan lova a in a pan zui daih avang chuan ka rilru buai hman viau. Zui ta lo ila a thinrim ka hlau si. Zui ta ila engvain nge min rawn um zui ti ta se chhan ngaihna ka hrehawm hauh si lo. A nih nih ni mai teh se. A in lam pan chuan ka tlan ve ta a, a in kawt ka thlen chuan a car lian leh amah nena inhmeh zet Maruti Espresso chu ngheng atin a lo ding a, car atanga ka chhuak chu ngun lutukin min lo en. Khatiang hmel kha min hmuh reng lo teh, ka nel zawng a ni lo va nia, fiah fel fai deuh chuan ka ti a, ni e, ka nel lo, hmuh nuam ka ti hlawl lo bawk. Ka sawi nawn a ngaih loh hram ka beisei. Naktukah he car hi ken leh chuan i dawr kawtah ka hnuchhiah tawh ang, ti zui hlukin inchhung lam a pan a. A hnungah chuan zuiin ka chuang peih hleinem. Ka ti chu rawn hawi nghal hrawk. Nang te hi tih leh inchhung lamah min pawm lu rual. A nuih a zang ang aniang a nui khur leh dar dar zel. Khawi teh min dah thla teh. Helpawl helpawl kar helpawl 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 ka helpawl kar neitupa. Ka lam fuh theih lo re re helpawl tih leh kar ka tih chuan sofa min nghat a. I nu ngei pai chhun a ti teh daih. Ka nu niang. Ka nui zui sen sen a, ka hnar a rawn seh zeuh pahin kan fate in an chhun loh hram che ka beisei a ti zui zat. Kan nui dun ngat ngat. Ni e, ka zep lo, Timothy Lalremruata hi ka hmangaih. Ka pasal hmasa kha ka hre chhuak ngai lo a ni lo va, min ngaihsak a, min kher a, ka duhzawng leh duh loh zawng min zawtin ka period hun thlengin a chhinchhiah thlap thin. Hei vang hian ka pasal hlui kha hriat chhuah loh chang ka ngah viau zawk mai. Eng ang taka mipa fel leh innghahna tlak nge nih tih hre turin ka bei ve zel a, amah innghah thiam ka tum tlat bawk. A bula ka awm chang hian ka awm dan a dang a, hetiang hian ka pasal hlui lakah khan ka awm ngai lo, kan inhip tawn. Timothy pawh a feelings a dang chak viau thin. Nuthlawi ka ni a, bialpa ka nei. Bialpa ka nei. Kan infawh changa kal thui hlau taka min fawp thin te hi amah ka duhna leh ka zahna pakhat a ni. Mipa ni a, ka hrethiam lutuk. A insum zo lo leh tep tep thin tih pawh ka hria. Kei pawh ka bang bik lo va, insitawn reng ta na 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 chuan insum harsa tih chang kan ngah bawk. Thla sarih kan inngaihzawn ni ah chiah kan che sual ta reng a, mahse ka hmangaih a pawi ka ti lo. Chu bakah fa ka nei thei tawh kherin ka ring lo bawk. Ka pasal hlui nen khan vawi tam tak sex kan hmang a, mahse ka rai miah lo kha a nia, ka rai thei tawh lo va nih ka ring ngei bawk. Timothy nen hian vawi hnih sex kan hmang tawh. Kan sex hman ni a chhinchhiah kalh bawk. Mipa palzam mai mai theih chi ni lo tih ka hre chiang leh zual deuh deuh. A dar hlai tha zet leh a awm sek phiar fat ah chuan ka bawk hle hle a, a vawi khat nan min hmangaih thu min hrilh. Kei pawhin ka hmangaih che, ka ti let sep a. Ka zam a, a tan hmeichhe hmasa ber ka nih thu min hrilh siin, ka tan mipa hmasa ber a ni ve lo erawh ka inthiam lo va, nuam ka ti hek lo. Mahse ka rilru tur a hrethiam a ni ang, thil dang sawiin hna chungchang vel a sawi leh ta daih a. Nuthlawi ni vanga sexy hmanpui che ka ni lo tih hria tiraw? Min hipna hi a nasa em a, ka insum zo ngang lo va ni. I chungah eng pawh thleng se la, ka thlahthlam ngai lo vang che, tiin ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a. Timothy Lalremruata POV, Hmeichhe hmeltha leh zei, fel leh rin tlak tak, nghal ru em em bawk si. Ka hmeichhe duh zawng a ni ang tih ka ring ngai lo, a bik takin nuthlawi ngat leh nghal. Mahse mipa rilru takin nuthlawi nge nge chu an lo zei a nih hi. Mahse vawi hnih bak kha a dang thaw belh ka tum lo. Kan inngaiin kan inngaina em em reng a, inhmu reng siin kan inhne thei ngai hek lo. Ka tan hmeichhe hmasa ber a nih tluk zetin a tan mipa hmasa ber tluka hlu nih ka duh a. Mahse tan mipa hmasa ber ka ni lo erawh pawi tihna ka nei lo, ka hmangaih a, ka duh bawk. Kan sex man dun atangin thla hnih liam tawh, a period leh period loh zawh ka duh viau nangin hmaichhan ngei a zawh ka duh leh ta zawk a, ka phone chu ka ak tha leh rih. Ka office bang chu dawr kawtah chuan ka ding a, a dawr chhunga ka lut chu a lo buai khawp mai, a hah viau a ni ngei ang, a biang a tai tek a, a thlan a bawl ṭiam ṭiam bawk. Ka kham theih loh kan thlawi si chet chuan ka ding leh a, hei chu ngaia nei tawh ni ngei ang, min en haiin a nui sak a, a thil ziah lai bawk chu a ziak leh malh malh. Kun hniamin a beng bulah thla hmasai period em ka ti thut chu phu zawk a, min rawn en nghal vat. Insiam rem leh thuaiin, Lawk aw, tiin a thil ziah lai chu dah felin ka lam hawiin a rawn insiam rem a, Thla hmasa ka period em aw? A ngaihtuah vang vang a. Aw, thla hmasa ni 21 atanga hnih ruk inkar kha ni period em? ka ti leh kher. Nui sakin, Kher kher a che, Locks, ka period awm ka hre miah lo, tiin mak tih hmel zetin min rawn en a. Anih tun thla, i period hun chu a ni tawh lo ngei a, tiin mit ko san akin ka en. Tim, ka period miah lo, engtin nge nih theih? tiin min rawn en nghal ha a, kei erawh a thusawi lamah bengchhi tawh lovin a dawr chu ka chhuahsan a, damdawi dawr lam ka pan zui nghal pawk pawk bawk. Dawr neitunu hnenah chuan test kit panga ka dil chuan mak a tih hmel hle mai. Min en zui vawng vawng bawk. Dawr chhungah ka lut a, a room lamah luhpuiin test kit pahnih chu ka la chhuak a, a kutah pein bathroom lamah ka nawr lut nghal bawk. Test rawh, ka awm ve kher a ngai em? ka ti zui zat. Kal rawh, ngai lo ngai lo, a ti zui nawk nawk. Ka chhuak ve leh mai bawk. A rukin ka then leh vak ringawt. Ka hlim a ni. Mahse hmeichhia hian awl pangah hian nei ve leh zeuh thin tho va, chutiang mai mai pawh chu a lo ni ve thei tho. A lo chhuah hun nghak tawp ang. Rilru lo sen vak ka peih rih lo. Bathroom kawngkhar a rawn ri rak rak a, chu lam chu ka en nghal vat. A test kit rawn hum chhuah chu ngun fe hian ka en, pan hnai nghal ruakin, Enge result? ka ti nghal sawk sawk a. Kha tih pa test kit rin sen pahnih lo awm kalh chu ka hmu zui zat a, ka lawm lutuk chu ka kuah nghal chawt. A hmel ka en a, hlim hmel reng ka hmu lo. Mahse thawng a nih ka rin avain ka hrethiam mai. Ka fai pai tawh ta sa sa, innei nghal mai ang. Dan khatna kan tlin lo va, ho lam deuh ei duh loh pawhin i duh duh danin a ni mai aw, ka ti nghal zung zung a. Ka bula thut phah chuan ka thut thlak tir a. Tim, pasal neih leh tumna ka nei tawh lo, a ti chhuak sep chu ka hresual emaw ka ti hial. Engtin maw? Ka ti chhuak hap. Ka fa hi tih fahrah ka tum reng reng lo, ka lo tih khalh ve thung. Hriatthiam tum teh I fa chu ni teh meuh mai, mahse, miin engtin nge min ngaih ang? Ti hian innei kher lo pawhin ka pawm thei lutuk ang. A tawngkam tin chu ka hre chiang lutuk. Anih chuan tih tlak i duh chu ni em lo tiraw? Tih tlak lam chu ka sawi lo, pasal neih ka duh tawh lo. Ka enkawl thei ang naute hi chu, chuan nang nena inthen zui kher ka duh lem lo bawk. Eng ngaihtuahna nge maw neih bik le? Ngaihtuah chiang rawh. Tih chiah ka sawi. Car a king tho va ka hriat avain ka chhuahsan ta ringawt. A bula ka awm chuan ka sawi lo thei dawn si lo va, buaina nasa zawk a chhuah ka hlau a ni. Ka haw a, in ka thlen hnu rei vak lova call ka dawng nghal a. Min hawsan leh daih sia a rawn ti nang nang. Lunglei lamah kal lawk ka ngai tih ringawtin ka chhang. Eng ei tih dawn? a tih chuan ka nu leh pa biak lawk ka ngai, ka lo call ang che tiin call chu ka ti tawp zui nghal a. Ka nu number hmet chhuakin engkim ka hrilh ta vek a, ka nu hi mi hriatthiamna ngah tak a ni bawk. Chuan i rawn haw lawk dawn em ni? Aw, ka rawn chhuak tep. Rawn hmanhmawh khu chuk lo la, i pa pawh chanchin ka lo hrilh ve dawn nia. Tiin call chu a off zui nghal a, ka intifai a, ka inthlak nghal zung zung. Ka nin ka thlen chuan dar riat a pel tawh, ka tlan chak ang reng viau, ka tlan chak ang reng viauin ka hria. Ka nin ka thlen chuan zan dar riat a pel tawh, ka tlan chak ang reng viauin ka hria. Ka pa te hnenah Rosie chanchin te chu ka hrilh a. Feli aia nuthlawi ka thlang tlat chu a ngaihdan a nih hmel vak loh. A awm ve reng alawm, mahse ka thinlung hi ka thunun theih phak bak piah lam a ni tlat. Ka hma ka pa thu chu ka en a, Lalremruat, mipa i ni a, puitling i ni bawk, i mawhphurhna chu hlen ang che. Ka thisen kal ral mai mai tur hi ka phal hauh lo. Mahse pa, ani khan min duh hleinem. Ka sam ka tuai puat a. I fa meuh va pai tawh a, hmeichhe lungfing chin a ni tawh bawk. A fa hma kua tur a ngai a nih chuan a hrethiam em em ang. Ka pa bawk chuan a ti leh. Ka nu erawh ngawi kar a, ngil ata thu in thil thui tak ngaihtuah hmel a pu. Timothy, ka nu chu ka en kawk a, hetiang hian min ko ngai lo. A ngaihdan a nih loh chin leh ka laka lawm loh changa min koh thin dan a ni. A chanchin kim chang takin i hria a, i leinatna leh i fa pai vang chauh a nei dui ni lo tih ka hre bawk. Duh lo che ni se, a mutpui hauh lo vang che. Ka nu chuan a rawn ti ve leh a. Ni e, min duh lo hauh lo. Mahse engvanga min neih tum lo nge ni erawh ka hrethiam hauh lo a ni. Mipa, hnawl mai mai harsa tak ka ni tih chu ka inhre ve bawk e. Ka duh chu ka nei ang. Ni lo, keimah chauhin ka duh pawh ni lo va, min duh ve tho tih ka hria. Ka laka feelings te kha ka hre hneh mah mah. Nuthlawi a ni tih ka hria. Mahse pasal hmasa nen fan nei lo va, kei aiin a la naupang cheu leh nghal. Hmeichhe it awm leh zawi awi tak, nel sual awl tak a ni bawk. Ka nu leh pan min pawmpui tawh bawk a, innei tura a rilru hmin sak chi a ngai ta. Nuthlawi mah ni sela, Sailo thisen a pai ve tlat. Ka pa hian a en liam mai mai ka ring lo bawk. Inneia duh lo hi ka buaina ber chu ni ta. Engtiangin nge hma ka lak anga, engtin nge ka nupuiah ka siam thei ang tih chiah ngaihtuah tur ka nei. Naktuk hna kal leh ka ngaih dawn avangin ka zan haw leh ta a, zanlaiah lungtlai ka lut hram. Rosie, Ramthanpui POV, Pasal neih leh ka duh tawh loh thu Tima bula ka sawi chu a ngaihdan a ni lo hle tih ka hria. Mipa pa tawk tak a ni a, min luhkhung mai mai dawn lo tih ka hre bawk. Keimah vanga a induhtawkna te peihthlak thiam hun ka nghak mek a ni. A tan ka zahawmna la neih ve tlem te ka hmang zo tawh a, engtiangin nge min khuh mawi ve ang tih ka lo ngaihtuah a ni. Lungleiah langin a kal tih ka hria a, tunah chuan a inah a awm leh tawh nih hmel bawk. Min la rawn be miah lo, ka ruak a, ka ngai a, ka thlahlel bawk. Tihian ka nghak phawt anga min luhkhung a tum loh leh inphah hniamin ka va nei tawh mai niang chu. A sawi ang khan a fa hi tih fahrah a duh lo tak zet a nih chuan kawng dang a dap mai tur a ni. Tunah ka naupai hian thla hnih hmel a la hmu lo deuh va, mahse in check up ve hrim hrim ka duh vangin zing ka thawh rualin ti maw ka hrilh a. Ka lo kalpui ang che a ti mauh mai, hnial ka tum lem lo va. Ka thlakhlelhna leh ka duhna hian hnar turin chakna a nei lo ni maiin ka hria. Nizan lamah ka rai thu ka unaute ka hrilh a, U David-a chuan, Ka sawi reng kha, Pathianin i tana ruat i tawn chiah chuan i duh ain i rai hma leh si nih kha. Hauh che ka tum lo va nia, puitling i ni a. Nakinah Pate te pawh hrilh ve ila, Pate khan kohhran hruaitute pawh lo hrilh mai rawh se. Palaite pawh beisei ve bawk ila. A ti nih chu, ka nau erawh a phur em em thung. Ka u hi mi hau vak ngai lo a ni a, a duh lo zawng a nih erawh chuan pachan chang takin midang hriat lovin min zilh mai thin. Ka lila i hman tawh chuan ka chhungten an hre tawh a, engkim ka tum dan ka hrilh pawh ka ute ngaihdan a ni vak lo tih ka hria. Mahse ka daisual leh ka hlau va, chuvain ka palzam lui mai a ni. Car a ka thut luh hnuah eng chiah maw min neih duh loh chhan chu a ti ta. Ka thei lo, i duh chuan min luhkhung thei ang ka ti ringawt. Duh aia ka sawi lang hma chu a zia lo ka ti leh lawi. A nui suk a, luhkhung i beisei vang a ni maw? Inneih ka duh loh de dei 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 i lo tih kual vel ni a ti a. A hmel nena inhmeh loh dan zia chu ka insum zo lo, ka nui chhuak hawk hawk a. A ni lo tih dawn chuan a ni tho bawk sia min luhkhung mai la, kan inkut suih tawp anga zawi sepin ka ti leh a thaw hawk a, enge ngaihtuah chiah ka hre thei lo. Ka nu ka lo rawn ang, i nu rawn a ngaihna awm loh chu i ti zahthlak em mai ka ti a. A ngai lawm, hmeichhia ka hmangaih ber te chu nang leh ka nu in ni a ti a, a ril sawt riavin ka hria. Damdawiin kawt kan thleng a, ka kawr fual hak tlang arh lai chu hui mam thuak thuakin Tima car hung tha chu ka lo thlir a, a pa kha a thlalak ka hmu tawh, inanna tam tak nei mah sela a pa chhun u chuak lo, a vun uk kharh leh pa zet hi hmeichhe tam tak hiptu a ni bawkin ka hria. Doctor in ka hming a rawn lam chuan rang zetin ka bula thu chu a ding a, room lama pan nghal thurh, vawiin hian keimah nge Tim zawk hi in check up tur pawh ka hrethiam lo. Doctor, naute hi tha tiraw? Aw, a hrisel rih viau a, thlalia in rawn in check up leh dawn nia, chuan harsatna i nih chuan min rawn zel thei ang, tih pahin doctor chuan Timothy chu card a pe a. Keimah zawk min pek mai awm a nia, mipa zawk pek kher ka lo ti rilru. Engti em em si lo hian ka chau viau a, ka in check up zawh khan dawr lamah ka tlang a, ani office lamah kal nghal bawk. Dawrah pawh ka che peih meuh lo, ka mut a chhuak ngawih ngawih reng mai. Dar hnih ri dek dek a, mut hahdam chakin ka za sek mai. Dar thuma rik chuan taxi lain ka haw ta tawp, a nuam thlawt lo. In ka thlen pawhin tumah be lovin room lam ka pan tlang nghal a, ka mu zui nghal hmak. I tha em? I muhil emaw ni? Sangte lo ngaihven deuh rawh aw. Engtin emaw awm chuan min lo call vat dawn nia. Timothy-a aw ngei a ni. Ka muhil daih tih ka hre ve chiah. Tunah dar engzat nge ri tawh ang? Ka mit chu ka meng diar diar a, ka bula thu ut chuan ka biang a lo khal neuh neuh. Ka lo muhil daih a, tunah dar engzat nge? tiin ka thu chhuak a. Dar kual pel tawh. Chuai mi lovin i mu nia, i ril a ṭam ang, inhnuai chhuk ang, a ti zui zat a. After two months. Lo kal teh, ka hma palian leh sa tha zetin a tih chuan ka sam chu hui mam thuakin a lam ka pan a. Khawi maw, hei hi ka ei khat lutuk, tih pahin ka hmui chu a hmui lum thar tharin a rawn bawh thuah nghal zat. Thla hmasa khan ka sawi ang tak takin min rawn loh khawng a, zan khat a riah hnuah haw lehin palai a rawn tir zui nghal bawk. Sawn man tih vel engmah ka dawng lo va, a chhan chu he ka naupa hi a pa in sawn nih tir a phal lo. Tichuan, dan hnihna in awlsam takin kan innei ta thuai reng a. A in lamah kan awm a, Lunglei lamah erawh thla khatah vawi hnih weekend ah kan chhuk tawh thung. Timothy nu leh pa an fel a, min duatin ka background an care loh zia hriat a, chutiang bawkin Timo naute pawh min ngainain min duat thiam hle. Mite sawi dan takin hmeichhia chu kan rai lai hi kan lal ve lai a ni e, an tih kha dik ve pakhat reng mai. Timothy hi ka tawng lovang tih ka hlau va, ka tawng hi ka van nei ka inti hliah hliah bawk. Chutih rualin ka pasal hlui te lam an thawm a ring viau va, min sawiselna tawngkam an au chhuahpui deuh reng bawk. Kan fapa nen an inneih laia rai a hlauh em em chhan pawh kha hriat mai lawm te an lo ti a. Ka pasal hlui nena kan inneih lai atanga inngaizawng than ten min than tir thul. Kan inthen tirh te phei kha chuan ka chhawm ni lo, an suman lei te thlenga la tel duh ang ten min lo sawi a, thudik a nih miau lo vangin engmah insawifiah kan tum hek lo. A hur herh em mai, an inthen leh vat ang ti min lo ti, hriat nuam tak erawh a ni mawlh lo. Timothy pawhin en liam mai mai turin min ti fo va, min fuih lo sela chu ka chhang letin kan inkar a punlun tawh ngei ang le. Pathian zarah naupai huat leh hrisel loh em em ka nei lo va, ka lawm viau mai. Ka pasalin duat sa lovin min duat a, naupai hua leh hrisel lohna nei ni phei la chu a buai dawn lutuk. Chaw ei la, tiin min hnaih chet a dinna atang chuan a kal hrang a. Ei ang hmiang, tiin phur zetin a darah chuan ka kuah thak a, min chhuahpui nal nal. A chang hi chuan a che ziah hi a naupang chhia thin khawp mai. Chawi lai te chuan naute room chei dan tur vel a sawi nasa mai a, chhunah chuan mut hran tir kher ngai lo, zan lamah chuan ka ta hi ka venghim ve thung ang, nui sun sun pahin a ti a, a thusawi te reng reng hi a awm ang lo thei lutuk. Kan bulah mu ve kak zel se, dim deuha chet te pawh i zir ve ngai lawm, nui duh miah lovin ka ti a, a la thu tak leh fahran mai. Mipa ni zawk ta la, nangmah ang hi nupuiah nei ve ta la, zan lamah dimdawi taka chet chu harsa i ti ve ṭalh ang, a ti khur khur mai. Mipa ka ni dawn hleinem maw le, nui chunga ka tih chuan, Chim awm lutuk, zanin chu thleng ka lo sil ang, la inbual fai hmasa rawh. Ngai lo ka ti thei lawm, i chau ang, lo va intifai hmasa zawk rawh. A nih nangin thleng vel hi seng fel la, keiin ka sil ang. Tiin a tho thar a, sitting room lamah laptop a thut chilh leh daih. Hnial zawm a duh tawh lo a ni tih tichiangtu nih kha. Hmun vel ka ti fel zauh va, ko miah lovin thleng sil ka tum chu ka tui herh haw ri ah a rawn hawi rang ngang mai. Dah rawh ka tih kha Bawihi, a mak lutuk, ti hlukin min rawn pan nghal thuai a, a awki sang hran lo. Min chhawk ve hrim hrim a duh tih ka hriat hian ka lawm a, mahse mipa a ni a, min an lo hmuh ka hlau a ni. Thleng a sil lai chuan mop in chhuat ka lo nawt a, Tim, thleng sil hi chu min chhawk fo suh, min an lo hmuh palh ang che. Mipa chuan hna in thawk a, sum in thawh chhuah hi tawk, inchhungkhur chet chu hmeichhe hna a ni, ka ti ve khauh khauh va. Hmeichhe hna leh mipa hna awm hrang lo. Min min hmuh pawh ni sela zahna tur ka nei lo. Awmpui nei kan ni lo va, ka nupui inchhung sekrek ka khawihpui a ni mai. A ti a, a chawl dat. Chuan naute thla sarih a tlin hunah chuan dawr lamai kal reng ka phal tawh dawn lo va nia, a ti a, ka chhang lo. A chhan chu a thuzawm hi a tha vek mai a ni. Kan nupa khum zau hek hawkah chuan kan mu a, a duhkhawp ka pek hnuah tui takin a muhil zui nghal a. A awmah chuan lu nghatin a thinphu ri dup dup leh ka kalsan hlau ni awm taka ka kut a chelh tlat thin hi ka thlamuanpui em a ni. Mipa mahni lu mipa mahni lu zo leh inring tawk tak a ni. Lawngtlaiah hian hna vanga awm mai mai mah ni sela, a buaini nih loh chuan Kohhran leh khawtlang thilah a lang lo ngai lo va, khatia min han luhkhung ta kha mak an ti viau va, sawisep kan kai hial a ni. Ka pasal hi ka hmangaih a, ka engkim a nih zia ka hre nawn thin. Ka tan pasal leh thian tha tak a ni a, ka hmangaihna hian van a chen hial mahna. Ka mut dan siam thain ka mu tha a, amah hnungchhawnin ka chhing siar siar mai. A rawn meng. A rawn sei sir a, ka pumah a kut rawn zen lut rak rakin muhil reng chung chuan ka pum lian ve ek ek chu a chul hliau hliau va. Tho rawh le, exer lak a hun a nia, ka pasal aw hniam chhak leh rilruin ka beng bula rawn tih chuan zimar ṭalh ṭalhin a lam hawiin ka inlet thak a. Dik tak chuan exer lak a ti ziah pawh hi ka ning lek lek zel. Mahse, nu hian rai laia exer an lak ṭhat chuan an kumkuru kau ṭha a, nau nen harsat lo tlangpui a ti vang chauhin ka la tho ve hram hram a ni. Umm, mut kham hnap ka chak tih pahin ka tho chhuak ṭiah ṭiah a. Ka thawmhnaw bawm chu hawngin truck suit var sar chu ka la chhuak a. Tima thawmhnaw awmna lam hawiin truck suit tho a dum chu ka la chhuak leh bawk. Ka inphih fai hnuah ka thawmhnaw hak tur te inbelin running shoe a dum ka bun leh tawp a. Ka pasal erawh a dum suit ta vek. Gym a kal a sawi lang zauh tawh a, mahse ka zuam loh bakah thil nuam zawk zawk a nih loh vangin a sawi zawm ta lem lo. Ke in thui fe min kalpui a, ka hah lem lo bawk a, ka nau pai lai a la rit lem lo va, ka la chak tha ve viau in ka hria. Kan haw lamah a thiante dawrah min penpui a, ril a lo ṭam ve tawh bawk nen, Puri leh thingpui ka ei teuh kha. Puri hi ka duh ngai ka hre lo. Tun hnah hian a rim a tui ka ti a, tui ka ti viau zel. Timo, in nu hi i nei lovang tih ka hlau em mai. Dawr neituin a tih chuan, Nangmah chauh lo pawhin an hlau va lawm, ka pasal chuan fiamthu ti tak deuh hian a lo ti a. Thiana, tak tak a. I ei tui maw Rosie? Min rawn en pahin Timo thianpa Rinsanga chuan a ti a. Tui lutuk, Puri hi insiam thiam lutuk, nui sakin ka ti a. Ani pawhin min nuih let ve leh mai. Rinsang, kan kal phawt ang aw. Chhunah kan nu hi inah a awm dawn a, Puri ur thar kha min lo deliver sak theih chuan a lawmawm viau ang, Timo chuan a ti a. Engzat man vel ngei duh ang? Sawmnga man vel kha ni mai rawh se. Lak loh lo tur khan a ni mai, tiin kan ei man chu pe in kan chhuak zui nghal a. Ka bula kal pa lah chu a nui emaw ni? Enge? Amah en pah chuan ka ti vak. Enge? Teh chiam chiam a, awki hniam ruih hian a ti a. Min nui a mi? Tiin ka en chho ran a. Puri ka ei hnem em alawm. Awi awm loh. Ka ei tlem em kha. Pali ngawt a lawm i ei, a ti a nui hawk. Puri duh lutuk chuan kan naute te hi Puri ang deuhin a lo piang palh ange aw, nui pah hawk hawk chuan a ti a. I over ka ti ta ringawt. Tak takin i thil ei a tui chho dawn a ang chuan i thin pawh ramhuai pitar ang maiin a chhe tel dawn a niang, tih leh tlan a rual a. Ka ngei lutuk, min rut lawih a hrat em em a, mahse lakah hian thinrim viau a har lawih si. Tlan vang vangin waiting set ah a lo awm a, Pu Sap a lo ti deuh tlauh tlauh. Lo kal teh Bawihi, ka lo kal reng hi ka ti let hlar a, ka hnungah hian lo thu rawh tih pah chuan a thil tih lai chu tawp leh rih. Ka duh teuh lo, ka lo ti hlar. Engvang nge mawni ka thin a chhiat em em ni. Vat, zan lam atan ka intih chak a ngai a nia, a la ti tak ang sauh sauh. A hun lo thei, i nei ti dawn nia kal ang, tiin ka kalsawn nal nal. In kan thlen hnuah ka sawi ang tak takin Pu Sapa tih leh tak kha vawi sawmnga ka ti e chu. Hun a ral a, thla a ral zel a. Wow, hei a mawi lutuk. Sawmtei a rawn leng phei a, naute thawmhnaw kan neih ho leh lei thar te, a then kan dawn te chu a enkual hlawm a, cute tih leh duh ngah khawp mai. U enteh, hei chu naute in a hak tawk loh hunah tarmawi tan min pe ngei ngei rawh. Chuan he mi mawza te pawh hi min pe let leh rawh aw, Nike original a nih hi, a ti a. Naute thawmhnaw dahna tur bik drawer tih fel ka duh vangin rawn leng turin ka ko phei kha nia. Ka nu leh pa in an ngaihtuah bawk a, thawmhnaw leh puanah chuan buai lo tak kan ni. Kar leh lamah hian Lunglei lamah hospital a lut turin kan chhuk ang a, Sawmtein min zui a duh viau va, mahse dawr enkawl a ngaih vangin nau ka neih fel hunah Muangmara lo chhuk turin kan inthlem thlu thei ta hram. Naute thawmhnaw bawm tur kan ching fel zo va, naute thawmhnaw ringawt pawh tam khawp mai. Timo lah chuan thawmhnaw cute deuh deuh a hmuh chuan a lo lei zung zung zel a, mipa thawmhnaw hlir a la ni zui. Hmeichhia lo nih palh chuan a buaithlak ang lo lei tawh suh, ka tih pawhin hmeichhia pawh ni se an sen lai te chuan an ha thei vek alawm, a ti deuh tlat. Ka lo haw e, Kawt atanga ka pasal au thawm ka hriat rualin kawngkhar lam panin ka chhuak zui vat a. A tih than dan a nih vangin kei pawhin ka tih thin dan pangngai angin kawngka pui bulah dingin ka lo hmuak a. I chah vem, i chah vem, ka kawng a rawn kuah rual chuan ka lo ti ve vat. Ka naupain thlakuana a hmang ve mek a, rih pawh rih pui tawh tak ka ni, a hma ka rih zawng let a ni hial ang. Ka nupui leh ka naute hi ka ngai lutuk, ka chau vek, min rawn en chhuk pahin a ti a, ka lo nuih ringawt. A inbualna tur tui siam sakin thingpui ka lum sak nghal bawk a, duh anga chet chu a har ve ṭalh tawh, ka ke vun nasat bakah din rei chuan a tur ve ut ut zel tawh mai. Bawihi, i thau hian i cute zawk a nih hi. A inbual zo room atanga lo chhuak chu sofa thuin ka ke ka lo hmet malh malh a. Lungngai suh nau ka neih zuah chair mang khengin ka insiam leh dawn alawm, nui hak hak pa ka tih chuan a hmel a nur nghal nung mai. Timothy Lalremruate POV. Bui, i hman em? Kan nu pumpuar luah room lama lut chu ka ko zui vat a. Vawiin hian lunglei lamah kan chhuk tawh dawn a, nau a nei ve tawh mai dawn si a. He lamah inenkawlna a tha tawk lovah ka nu leh pain an ngai miau bawk nen Serkawn Hospital-ah cabin an lo hauh diam tawh. Aw, ka lo kal. Ka bag hi min lo dah luh sak. Bungrua chu kan indah lut zo tiraw? Ka bula rawn thlen rualin a ti a. Ken tur chin kan tih fel ang kha chu ka dah luh kim thuin ka chhang a. Ehe, ka phone room ah ka charge ka theihnghilh daih. A rai hnu hian a haihawt ta riau va hriatna te ka nei. Bawithlak hian a ke vung nasa a, a dul a lian bawk. A kal auh auh zel mai hi chu ui ding chunga kal hi a ang thin asin. Mahse ka duhin ka hmangaih bang thei reng reng lo chu nih hi. Car ah lo va lut rawh, ka han la ang. Tih pahin kan in tal a kal fel diam tawh chu ka hawng nghal rak rak a. Ka let leh chuan car chhungah nuam fahran hian a lo thu dar dar a. Ka nupui nawmna leh hahdamna siam sak hi ka duh ber a la ni fan tho mai. Lunglei lam panin kan inkhalh thla a. Ka nuin nau neih hnai tawh kan ni bawk nen rawn tlan chak lo turin min hrilh ngun viau a, kan tlan chak lem lo va, kan thlen chuan a tlai fu tawh mai. Ka nu hian ka nupui hi a duatin a ngaina tih tumah hrilh hran pan ngai lo vang. A tirah kha chuan ka pa pawhin a iai deuh kha a nia. Mahse ka nupui hian a zir em a, hmeichhe tha chuan chhungkuan huikhawm tih zawng zawng neitu ni ringawt. Ka nu nen an awm dun tawh chuan an hlimin hmuh an nuam em em thin. Damdawiin lamah kan indah lut tawh a, doctor sawi dan chuan a vei theih mai chuan neih pangaiin a nei ang a, mahse vei theih lo a nih chuan a zei chhuah ngaih tur thu sawi bawk. A neih hun tur an sawi a pelh tawh vangin min admit a, a lehlamah hlauhthawnna a awm tawh lem lo va ti hian a tha mai e. Amah hian zei a hlau em em a, theihtawp chuan exer ka lakpui a, hei ka nu thurawn a nih vang a ni. Neih pangaiin nei se ka ti viau, tu pawhin an ti hial zawk ang. Ni hnih damdawiin a awm tawh a, mut leh ei deuh tawp a hna ni si nen a ning viau mai. He lama kalsan tawp ka duh lo vangin chawlh ka la a, ka awmchilh ve ta reng chu nia. I mut a la chhuak lo vem ni? A lukham dah ngheng a thu chung hian a ti a. Tunah zan dar 11 a ri tep. A phone a la kheuh niap niap. Kei erawh laptop nen lehkha pawimawh thenkhat nen ka la inchhawp hnawk rum mai. Chhuak tep ka pum a nuam vak lova ka thil ei kha a thawk dawn aniang tiin a nui hak hak a. Tlai lam chu ei hma khan theite ei nual a, chu mi sawina chu ni tih ka hre mai bawk. Ka zo tep, i mut a chhuah chuan lo va mu mai rawh aw, tiin ka hna khawih lai chu ka khawih zawm leh a. Zing lam dar hniah ka mu ve ta chiah. Extra bed an dah chuan muin lukham ka delh rualin ka muhil zui nghal ni maiin ka hria. Khua var tep tihah ka chhang harh a, bawi mutna lam ruak hiai ka hmuh chuan ka thu chhuak hluai. Bathroom a tui herh haw ri ter ter ka hriat rualin ka mu tha leh mai a, bathroom a lut a nih dawn hi. Ka muhil leh mai thei tawh lo. Duain bathroom ah awm rei mah mah tawh. Minute 20 dawn a awm tawh a, ka ngaih a tha thei tawh ngang lo va. Tho chhuakin bathroom lam chu ka pan a, kawngka ka kik kharh kharh. Bawihi, i tha em? Bawihi, ka ti mawlh mawlh. Rei vak lovah min rawn chhang a. Aw, mahse ka pum hi na lutuk, ka tho thei lo. Harsa ti zet a, a tih ri ka hriat rualin kawngkhar chu nam hawng rawk rawkin Ka lut zui nghal a, a thu sawp niai a, thlan fimin a lo bual huh hliam bawk. A tui dawh pawh off lovin a lo liam zung zung mai. Chhuatah a thut miau avangin a mutkawr a huh vek a, ka pawm nawlh a, khum lam ka pan pui leh. Lo awm lawk rawh, nurse kan ko vang, tih leh chhuah ka rual nghal a. Nurse duty pahnih chu kovin min rawn zui ve vat bawk. Ka nupui khuma lo mu ka hmuh rualin ka pan hnai nghal ruak a. A pumna ti lutuk chu a hmai zawng zawng a sen vek tawh. Khum khuhna a ṭham ngar ngar bawk. Ka lei nat lutuk em mai a. Doctor chuan a check zung zung a. Nau a vei dawn ṭan a nih hi. Labour room ah nawr lut ang tih nurse awm ve pakhat chu hrilh a, an in nawr chhuak zui nghal. Room chhunga ka luh ve theih loh tur thun sawi avangin cabin lamah phone ka dah daih si a, ka phone la turin ka let leh. Ka nu call in kan chanchin ka hrilh zuai zuai a, an rawn thlen chhoh ve nghal tur thu sawiin call chu ka ti tawp a. Ka nupui awmna lamah chuan ka phei leh. Sawmtei call tha ka hriat avangin a number ka hmet chhuak a. Sawmte hei i ui nau vei mek a, a lak rualin ka ti nghal tawng. Maw? Kan rawn kal ang? Aw tham ṭiak hian a rawn ti a, ka chhang tawh lem lo. Ka thiante, ka cousin te ho pawhin nau an nei ve tawh. Mahse ka nupui ngeiin ka fa nei mai tur hi ka huphurin ka lawm a, an chanchin hriat thuai ka chak bawk. Hrisel tha takin ka fa chu lo piang se ka duh ber a, ka nupui pawhin tluang takin nei se ka ti. Mama bui chu enge an? Ka nu ni. Ka la hre bik lo. Darkar khat an awm tling tep ang, ka ti ringawt. Lungngai suh nau vei chhung te chu rei thin alawm, a ti ve mai a. Ka nu leh pa hi ka thlamuanpui hle, ka hahdam huai huaiin ka hria. Mipa, fa nei tawh mai tur ni mai la, nu leh pa hi chuan min lo thlamuan hneh em a ni. Nu, thil dik lo a awm chu ni em lovang tiraw? Ka nu en pah chuan ka ti hluai a, a rei ve tawh em a ni. Nau neihna room an nawr luh khan zing lam dar thum vel a ni a, tunah ni chhuak tawh, darkar thum dawn a ni tawh tihna a nih chu. Hmeichhia chu nau kan vei rei thin alawm, nangmah pawh kha ka vei chhung che rei viau asin, lungngai suh thil tha lo va thleng lovang, tiin ka nu chu a tei ve sek a, rilru hah lo anga awm ka tum viau a, mahse ka chhungril hi a hah tlat a ni. Sawmtei leh Dindini an rawn kal a, a u mipa te erawh hna lak lo avangin naktuk lamah emaw rawn kal an tum thung a ni awm e. Mapuii leh Jason pawh an lo thlen nal a rei lo bawk. Sawmtei te ho nen an awm khawm leh tawh a, an ri leh laih laih tawh mai. Zing lam dar zing dar riat a ri tep tawh, nurse pakhat a rawn chhuak hlawl a, ka lo hneih nghal vat. Hmeichhia nei e, lo lungngai suh u, kan rawn nawr chhuak tep. Tiin a lut leh nghal a, ka lawmna nasat zia chu min hriatthiam puitu awm kher lo mah se, ka lawmna hi tlem te pawhin a kian phah eih lo. Pa, i lo hria em? Fanu ka nei. Ka pa lam chu ka hawi. Ka pa hlim hmel ka hmuh rualin ka hnuk a ulh lek lek a ni. Rei vak lovah ka nupui leh ka fanu te an rawn nawr chhuak a, bawi hmel dang leh chauh hmel zet ka hmuh rualin ka pan hnai nghal ruak a, a hmuiah fawh sak zauhin lawmthu ka hrilh sap bawk. Cabin a kan let leh hnuah ka nuin naute pawm a, kei ka nupui bulah ka la awm thung. A hreawm viau em? Nuih sak pahin ka ti a. A na lutuk zawi sepin a rawn ti let, ka nui hawk a, ani pawh a nui ve tho. Panga vel nei la huam em? Ka ti zui zat. Ka hre lo, min duat dan a zir a ni mai, a lo ti a, ka nu leh ka pa'n lo nui hak. Kan chhungte thenkhat pawn lama awm an la awm nuk a, a khat tawkin naute rawn enin an rawn inluh chhuak sek mai. Melo naute kha mama khan pawm tir ve teh. Ka pa in ka nu chu tiin, Ni dawn tak, tih leh naute chu min pawm tir a rual a, ka khawr ṭut mai. A hmai a bial ker a, a mutui em em bawk. A vun te chu a no chek a, a hmuh a nuam hle. A hnar ngula a nu chhun tih hriat takin a teh sin rat a, a sam erawh kir lek lek, sam a ngah lutuk lem lo bawk. A hmel tha lutuk ka phun chhuak sep. Ka nupui mita mittui luang ka hmuh rualin a bul hnaiah ka kal vat a. Nai nei em ni? Ka tih rualin a rawn nui chhuak sen sen a. Nei lo ve, kan fanu kan thisen atanga insiam ngei hian ka thinlung na zawng zawng a ti dam vek zawk alawm, a ti hliai a. Au mam, khawmaw ka lo pawm ve, Mampuiin a rawn ti a. Tul lo, i sik tap ang, ka ti zauh chu a ngaihdan a ni lo ngei mai. Tum vuavin a pawm ve leh mai bawk. Ni thum dawn damdawiinah kan awm a, Bawipawh a unauten an ngaihven bang lo va, hna neih an nih thup hlawm avangin duh angin a bulah an awm hman lo va, ka dem lo bawk. Mam, khawngaihin ka kawr hak tur min lo pe. Ka nupuiin a tih chuan engmah sawi lem lo chuan ka pe ve leh mai a. Hetia naute kan han neih hnu hian ka hming hian min ko duh ta miah lo va, ka nu leh ka unauten min koh dan hian min ko ve ta mai a. Hnute tui ngah lutuk a buaithlak a nih hi. Tih sup pahin a hnute tuiin a kawr awm a tih huh dap chu ka en zauh va, ka chil ka lem nghal khawlh. I rilru kha rawn ti zauh tu chu ka melh nghal hrawk a, a nuih insum hmel chuan ka nuih a ti za ve leh chhawng a. Ka fanu Fridia Zorempuii hi tihpa chala ka fawp chu ka nupuiin min melh sa la tep. A hming pum khan koh kher suh, ke rebit naute nih hi. Naupang chhia zeta ka nupuiin a tih chuan ka lo nui leh lo thei lo, ka lo nui lo thei lo. Lunglei lamah kan la awm ta reng a, vawiin lamah erawh hna pawimawh lutuk khawih tur ka nei vangin lawngtlai lamah ka phei lawk a ngai dawn a, naktuk lamah ka haw leh hmel chauh. Tlan chak lo la, i thlen chin min rawn hrilh ve zel bawk la, va leh reng reng suh, ngaihtuah pawh ngaihtuah suh. Chaw ei tha la, ei rawng i bawl hman lo a nih chuan Sawmtei kha inbawl tir mai rawh, va fimkhur em em la ni mai, tiin ka nupui chuan duhthawh zetin thu min chah mawlh mawlh. Ler lam chu ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo. Ka nupui hi ka ngaizawng em a, ka ler peih lo. Kan ti lui ve sak a. Kal rawh ka lo thlang che. Nui var varin ka nupui biang chu ka dawm a, tunlai tak phei chu chum zual a, a biang a rah hmaih mai. Tum chuan kawng awm. Mapui ka nau lawk lo lawm rawh, tih pahin Mapui room lam chu ka pan a. Mapui, Bawihtei sawh lo awmpui lawk la, ka tih chuan phur fahranin a lo tho nghal a. Ka chhuak tur chu min vei loh loh a, kan inthlahlel tawn em em a, tuna kan nupa awm dan ngat phei hi chu inngaizawng hlim, inngai leh thlahlel em em ang mai kha kan ni thar leh tein ka hria. Ramthanpui POV. Friate, Atei bulah lo va kal lawk rawh le. Ka fanu ka bula ding ve at chu ka hrilh a, vawiin hi a kum khatna birthday a ni a, a lawmna tur vel buaipuiin tu pawh mai chu kan buai a ni mai. Mi za vel ei turin ruai kan buatsaih a, kan chhung hnai deuh te kan sawm nual. Ka nu te lam pawh rawn kal kim an tum bawk a, nimin piah lamah an rawn thleng tawh. Bawihi, enteh saw nautei saw, Ka nu in tiin ka fanu awmna lam chu ka en vat a, ka fanu chuan hmun phiah leh bawlhhlawh ruhna kingin hmun a lo phiat ve reuh. A hmun phiah ken sei zet chu a buaipui tawk a tling viau va, kan tih dan eng eng emaw hi a hre ve reuh a. A sam tlang rawl chiat chuan a ti cute zual em em mai lehnghal. Chhun thingpui kan in a, nautei ei tur pancake ka siam sak a. A kawr hak jump suit te reuh te cute zet a naute lem sawmtei lei sak a hak chu inhmeh ter ter tak a ni. Pathian zarah a hriselna a tha a, thla sawm leh ni 20 pakhat a upa niin a kal thei der tawh. Mak kan ti em em vek a, tawng erawh a la tawng thiam tha lo thung. Lo kal rawh le, i kut sil lawk ang, tiin ka fanu chu ka pawm kang a, tui khawihna lam ka pan pui a. Vawiin chu kan buai viau nangin Timo erawh office ka la thulh theih loh vangin rawn haw hma tum thung. Enteh u, Dindini hi rui a ang lutuk, Sawmtei chuan Bawihtei fiam pah chuan a rawn ti sar sar a. Ka lo en ang, tiin Bawihtei lak hnuah Dindini awmna lam chu ka pan a. Mate, room ah lo kal lawk ta che, Tin kan nupa pindan lam chu ka pan nghal a. Enge a rawn ti nghal tawng. Ramdinsang awki min san khum hauh suh, rui nei ni maw? Ka awki ka san lo, mahse lakah ka lungawi lem lo tih erawh a hre ngeiin ka ring. Nei pawh ni la, enge pawi? Min chhoh en ralin a ti a, ka huat tawk a tling khawp. Mahse upa zawk ka ni a, a awki ang hian tawng ve ni la, kan inkhawih duh ngei ang. Eng tak ngei thinrim chhan sawi rawh, tiin khumah chuan ka pawt thu a. A irh awk a, zu rim a nam huk mai. A rui tih hriat takin a meng phelh phung a, thawk la hakin, U Timothy min chhuhsak hi maw? Ka lungawi thei lo, i hur luat vang a nih hi, lo rai kher lo la chuan a nupui zawk ka ni ngei ang, a ti chhuak ta hap. Ka meng kawk mai, mak ti lutukin ka en reng ringawt. I sawi awmzia ka hre lo. Ka ti bah nak. U Timothy hi i hriat hmain ka hre tawh. Vawi khat WhatsApp lamah pawh kan lo inbe tawh bawk. A bial nuhlui kha ka best friend a nih kha. Mahse tia nangmah vanga an inthen tak hnu hian vawi khat mah min be leh tawh lo. Feli nen an inngaihzawn lai pawh khan ka duh tawh ka be fo bawk. Tha takin min chhang thin bawk. An inthen thuai ka rin tho vangin ka nghak ve hram hram a, mahse i lo lan ve leh hnu hian ka tan chuan engkim a tawp ta vek a nih hi, a ti barh barh a. Keimah vaina bialnu then a, tichuan min nei ta a. Ka nui hul hak a, thudik a sawi em phei chu ka hre lo. Tichuan hetiang vang hian zu te hi inphah ta vel em ni? Tin bang ngheng a ding Matei chu ka melh ran a, Ni e, engtir na ngei hri em? In pahnih a inawm dun lai ka hmuh piang hian helai hi na thin asin. U, ka u ni lo la ka ti hial thin asin. a mittui a hru fap fap a. Dindin hi ka nu nau fa a ni a. An in aiin kan in lamah a awm tam zawk a, nau ang tak taka ka en a ni bawk. Engkim kan buaipui sak vek thin. Thovin a lam ka pan a, ka kuah tawp, lo hre lawk ni la, ka nei kher angem ka hre lo, mahse kan inhmangaih tawh miau si a. Mate, ka tihpalh, ka tihpalh lutuk, mahse Fria tan tal hian khawngaih takin min ngaidam dawn nia, Pathianin i tan mi tha tak a lo dah sak ngei ang che, ka ti chhuak sep a, a mittui chu hru tawk a. Huat che hi ka duh lawm, mahse ka thei lo. Ka naupan lai ta tawh min hmangaih tui ni a, huat che hi ka thei lo. Min enkawlna zawng zawng avain ka lawm a, mahse tunah chuan Aizawl lamah phei ka rilruk ve tawh. Enge Aizawl lamah chuan i ti nga? Inla hrangin a kut ka vuan a, hna ka thawk ang mawle. Health worker training ve ka tum a, kar leh ka phei tawh ang, hlim takin in lo awm dawn nia, chuan hna ka neih ve leh pasal tur U Timothy ang hi ka zawng ve ang. A awki a pangai ta deuh, a nui leh sen sen tawh mai, ka thawl hawk chuang miah lo nia. Umm, duhsakna sang ber ka hlan che, i kal hmain chaw te i rawn ei ang chu, tiin a bianga mittui luang chu ka hruk hul sak a. Chaw rawn ei ta ila, min lo thik vel ang ka duh lo, a han ti vel a, ka nuih za lutuk chu ka nui chhuak hawk lo chauh a ni. Teuh lo, ka nau alawm i nih, tiin naute tap ri ka hriat avangin room atang chuan kan chhuak dun a, a rui hmel te kha reh ta kuar a ka hriat chu ni. Nautei chu ka va la a, a mut a chhuak tawh aniang, a mit a nuai chet chet mai. Ma, tiin puak a duh a nih ka ring, zeizir hian hnung lam chu a rawn beng thek thek a, puak puan lahin ka paw zui zat. Tunah hian kg 12 leh gram 250 a ni a, a rit ve tham viau mai, a chum ka tih tawh kha. Kan inpawm mu a, a pa lo thlen hnu lawkah a harh leh ta nge nge. Tlai lamah chawikhawmna kan nei ang a, zan lamah party te nau naupang te nen kan nei leh ang. A pa hi a hre em em a, a harh chi a, a pa hmuh chu a khi leh var var tawh mai. An pa fain an inpawm leh chawt a, a pain a lak tawh hi chuan a pain a kalsan tawp a nih loh chuan an inpawm lai hi chuan lak hran theih loh tluk an ni. Ama, lo kal rawh le, shooting kan nei dawn e. Timon min rawn ko avangin ka bula thu te thawhsanin an awmna lam chu ka pan a. Hei hi ka hring nun leh ka khawvel chu ni. He hlimna hi engtikah nge tawp ang ka hre lo. Mahse ka hma lama ka tawrhna khan tun hun hi min thlen tir ka ti lo thei lo. Hei ngei hi ni ka pasal laka ka hmangaih a ni tih ka puan chhuahna chu vawi tam kan inhmangaih thu kan inhrilh lo. Mahse chezia leh thinlung thuhmun hian sawi chhuah ngai lovin a lantir mai a ni. Ka hmangaih ka fanu leh ka pasal te an awm chhung chuan retheihna karah pawh hlim hmel ka pu thei ngei ang. A chhan chu hmangaihna awm lohna hmun chu khawi hmun pawh hmun nuam leh hlim thawm chhuah khawi hmun pawh hmun nuam leh hlim thawm chhuahna in a ni ngai si lova. Ka pasalin ka kawng a kuah chunga min hmangaih thu min hrilh rual deuh thawiin ka hmui a rawn bawh thuah nghal zat a, kan fanu erawhin a thik tih hriat takin a lo che ve bawk. Ka hmangaih hmasak ber leh a tawp ber ni reng ang che. Ka pasalin kan fanu nen kan chal a fawp pa a tih chuan lu ka lo bu zauh a, Hmangaih lettu che leh ring tlattu che ka ni reng ang, tiin keipawh chuan a biangah ka fawp let ve a, camera man pawh a lo nui tawp. Timothy Lalremruata POV Hei hi kan thawntu tawp dan a la ni lo. Tunah chuan Freya pawh school a kal ve tan tawh. Thla hmasa khan a chhang chiah a piang ve leh bawk. Jeremy Ramdinthara ni thung. Freya erawh a chum biang tawh lo va, a nu ang maiin a slim zeih mai a ni. Hmangaihna chuan khawvel min pek theih bak hlimna min siamsak thin. He hmangaihna hian a ni chhungkaw duhawm leh nuam min dintir ni. Ka hmangaih ka nupui leh ka fate hi ka hringnun an ni kumkhua tawh dawn a nih hi. A tawp ta e.